Ka pawi ban lai thei luh min ka lo hria eng nge chhan party zawm tur i nei ang. Aw, banna kan thei lut a hei election hi a leh ni 28 ah vote kan thlak mai dawn a, chutah chuan kan constituency miten inang tlanga candidate te min hmuh theih hi tha in ka hria a, mi tha an thlan chhuah theih nan eng emaw sorkar ah nihna han neih bik kha tul ka ti lo va, chuvang chuan hmanlai ka theh lut mai. Party zawm tur i nei em? Party zawm tur nei e. Eng party nge luh dawn? Sawi thei teh reng mai. Pathian leh kan ram tan i tute. Pathian nung a na rana sawi lem lo. Pathian ring tak tak tute thisen pawh chhuah huama ram leh hnam tana beitute mnf party ka zawm dawn. Tun inthlanah hian candidate i nih hmel em? Ni lo tur chuan ka chhuak duh lo vang. Ka niang. Tumna chu ka hre lo. Nakinah kan hotuten an la puang ang a. Kha kha chu kei a puan thei ni lo va, khawi emaw chuan min dah ang. Min dah lo tur chuanin kei pawh ka a ka a peih bik. A ni le, lo sorkar ta ula cabinet offer tih vel te kha a awm em? Hei hi chu kan hotupa in thawhtan ni ah a la sawi ang chu. Kan hotupa kan tia mnf hotupa Pu Zoramthanga. Niminah khan Congress in candidate an puang a. Aw nimin khan an puang a, ka lo la inbeisei ve deuh a. Mahse ka tel ve ta lo tawp mai a, ka lung a leng khawp mai a. Chance ka hmu lo kei chuan. MLA dinglai candidate chang lo ho khan an rawn bia chin in kan hria, enge rawn zui chen tu mi? Zui hranpa lovang kei min zui tur pawh ni lo an mahni zui zel tur zawk ka nia. Kei aia upa vek an nia leh kan naute pawh an ni ve bawk a, amaherawh chu an lungawi lutuk lem lovin ka hria. Congress candidate in set dan in set hlum tih ang. An in set hlum a ni lawm ni ka ti mai.